thon thu ngei nom em mai kan ngai thali ang tutuma kan thon thu ngei thlak tur chu nula hmel tha samrang kachak rong nei ti ani man lai hian lalfanu hmel tha em mai le nelom em mai hi a oma nula hmel tha samrang kachak rong nei ti in an ko thina a chan po asam chu rang kachak ai po in a eng moi zoka a ke thleng chuan a kir thla a alua chuan pangpar te pearls te le lunglu te valkwal hi a khim bawk ani chuti lai chuan a ramri dep chia om lalfapa hmel tha le hausa tak mai lano pang tak mai hian mi te na chanchin an lo hrila tang chuan chu lalfanu chu a hmangai ta em mai a anu pui ta na ron hruai turin mi atir ta ni ami tir chu ro pui taka thuamin sakornal tak taka chuang chialho tam takin an zui boka lalfapa in a fakna thu thonte chu an hlan sak ngal boka lalfapa chuan chutiang zong te wang chuan lalfanu chu anu pui turin aron hroi ho the ngei a ringin a lo ngak hlel em mai a ma se chumi ni chuan lalfanu chu a hlim zan lo nge ni lalpa mitirpa tong dan chuan a du zong a soi thei lo nge ni chu ka hre chi a bik lova ma se thu thon le tin aron tum na hrim a lom thu a soi rolin pasal nei ala tum lo thuin a lo chang ta ni lalpa mitir ambassador chu lalfanu hmel tha le rang kachak sam nei nal tak mai nei nen an lo ho ngei ringin ngak hlel takin a lo thlira ma se lalpa lalram a lo thlena aron hroi ho thei tak lova chuan lalpa chu no pangchhia ang main a tap ta chuti lai chuan court a chuan tlangwal pakhat a moina in a ni eng khum hial le a zeizia te tu ma tluk rol lo hi a oma a fing hle mai boka ani chu avenan ti in an kova lalpa chuan ani chu hmangai hle a ama ichik tu te ti lo midang te poin an hmangai vek mai ni nikha chu avenan chu mi tu te mobula a om lai chuan ngei tu amak lo hian lalpa khan dula hmel tha rangkachak sam nei hnela khan ke hi min lo tir ni ta sira chuan karwalin ka hroi ho theyang ti ka soi ngamani a lo tia chu thu chu avenan ta muingil hlau tak mai le ichik deuh tu hian a lo hriat ve le chuan rang takin lalpa hnena tlan ngala a hnena chuan kapu nang lal ber hian avenan ta thu soi hi engtiang angin ngei lo ngei veang ni lalfanu hmel tha samrang kachak rong nei hnena khan lo tir ni la chuan a ruala a hruai ho thei tur thu soi a lo in soi thei vel sin chumi om zia chu lalpa nangai hmel tha in ngain lalfanu chuan a lo hmangai em wangin a kalna pianga a zui zel mayang a tina ni chu ti in a vashila chu thu chuan na satakin lalpa chu a ti thin urta a eng a di soi chu no pang chuan ka van doina chu fiam thu thonan a hmangin ke aya din hun sang zo ka ding angtin alo in ngai vela mo kal ula ka tower turu dewa khan vakhung ula chuta chuan drill tramin thiro se atita a chu vele lalpa guard te chu kal ngalin avenan chu an vaman ta ngala ani la chuan a thu soi te chu ngei to po alo ngei to to lova guard te chuan tan ina chuan arong theang berin an tan tir ta ni nikha chu a chaklo tak set to a thok hanlak hal pa hian engtin chuan nge molal palung chu kati oilo le ke tluka atana miron om tur hi anei lo wasin le alom lo na tur la engma ka tingai si lova ti in ain bemol mol meya chuti lai tak chuan lalpa chu tower bula akal lai tak mai hi alo nia akal puiten kalzel tura an ngen na te chu ngai poimo du lovin a thu hriat te chu ngai thlak zom tum chuan ading ta a an hera chuan lola penzel te su a thu soi hi kan ngai thazo photange atia chutia a han ngai thlak chhun zom zel ta ka chuan evenant ator na te chuan a khoi ta riau meya tower kongkhar chu a honga a hming chuan a kota a evenant chu
lungai mel tak hian alo chuak ta lalpa ke bula chuan alo tu nga la engthil nge ka tia heti tak maya min ngei sak tak mai le kapu ti in azot nga la lalpa chuan nang hian keile ka ambassador te kha min nui zatani chu wangani kha nang hi dula mel tha samrang ka chak rong nei hne la khan lo tir chela chuan I kalna pianga I hroi te thei tur thu I soi ni kha atia avenan chuan adika lom kapu achan po ke hi min lo tir la chuan thei to pana sain I thatna ro pui bik zia te hi ka hril cham chianga min hnial thena tura chakna reng anei lowang chu chu I hmingin ani ka soini ti in a chang ta a lalpa chuan a tak taka chuan a hliam lem lo ni ti a hmua a chunga dik lo taka chena wang chuan thinlung takin poia tin a in chira a kianga hruaya ei tur thatin reng a pe boka chumi zo chuan a pindana a kova a hnena chuan avenan nula mel tha samrang ka chak rong nei kha kalo hmangei renga a hnena kaltir tur chein le iwa hlo tling thei donem ti hre turin karilru kalo siama atia avenan chuan engkim lalpa thu chu zom tura in pe ziate atuk zinga chuanghal tur thuina changa lalpa chuan ngoilok ro I kalmain imamo tur angtenen thatakin ka thuam photang che atia avenan chuan chutiang chu ngai lowang sakor thatak le ile khathon te ka nei chuan a tok mai ti in alo changa lalpa chu lom hle maya avenan chu kwa chutia ma tak maya akal thei tur chuan atilom kher mai lalle ami te chu thotan tuk zinga chuan a chhuwa san ta a vartian a chuak ania phul mun zau tak mai mun hi a thleng ta a ngei tuana thadeuh mai hi a nei ta a sakor atang chuan a chuka a kianga luite lo luang bula chuan a thuwa ai te a le khabu te chu ala chuaka chuta chuan thulung len thlak tak tak te aziaka azia zo hnu chuan a vel te chu a han thlir kwala a hmun vel te chu moi ati hle maya chuta sangalian tak mai chedeuh hrut hi a hmuta maya chutia chedeuh hro chu ati thei om chhun ani to maya tho te man atumna lama tuia tang chuan a ron zuang chuak thuima ma hnim chunga chuan a ron zuang chuak hi alo nia a omna tura chuan a le thei to si lova alo thi trap to maya avenan chuan chu sanga chu a khongei ta hle maya a mi atana ati chi viau donna a pom kanga dimte in luya chuan ada le ta zoka chu vele sanga chu a ron har le ta songa tuivo trai maya a han om le ta ka chuan alom em maya luimong lama chuan alut ta a ma se reilote a chuan hlimel em mai hian alo chuak le a luikam sira chuan lokalin avenan kachunga ingil nya wangin lom thu ko hrila che nang chu om lo la ka thingei dona chu wang chuan kanun na min chan him sakani loman kala peng che atia tuimong lama chuan alut le ta a fin zia le a hoi hai zia te angei tu chuan avenan chuan maka ati hle maya ni dang le chuan chutia azin kong azo zel lai chuan avenan chuan chawak mang ang tak mai muin alo mek hi a hmua ti chuan a thal chu la chuaka mu chu atin wangwanga chuta a thal mu chu a thlo tir ta phat maya mu chu a fu ta atla a thita ni chu thil thleng chu chawak in alo hmu chuan a lom na chu na sak takani chuta thingkung zara a han fu te a avenan ke ang chawak re theile trom kai lo zet chunga hian I zangai na chu ana sange mei tuna hian lomna chang hrelo kani hau lo ania nakina I thatna hi kala rulang che atia avenan chuan chu chawak fin zia te chu angai sang hle zoka ti chuan a jin kong chu a zo chhun zom le ta a tu kha chu jing ma taka hian thingmuna alut hlol maya ala ma ema wang chuan kong te chu a hmu thei trok chowa chuti lai tak chuan chimbuk mang ang takalo ramri hi a hreta a bul vel te chuan en kuala a topa chuan thangkam tu ten savaman na tura an len an lo zar chu
amuta a mihring te hi intina ton tur reng a siam an lo ni hi apoi hle mai ani lo vek le ran khong ei thlak tak tak an poisoi reng lo te chunga an rong em chu ni sia ti pa chuan a chem ala chhuaka len thlunna te chu zai chatin chimbuk chu a chhuah ta ani chuta chimbuk chuan thla zara a thlo chhuah ma chuan avenant sawa thangkam tu te an lo kalania ani chuan min manin thimei tur ka nia ipuina hi chu dong lo ila chuan ka thi nge yang ka thin lung hi alom em a ka hre rengang atia henga thil ton pathum te hian azin kong te chu ati ro pui zuala a kalna tur a thlen don chuan a in sil faya asama hriat te thin a khuite te a rangka chak thom hno a ha a ngonga puan mawi taka chei a vet boka a basket a chuan adu em uiter te hi ada boka anel omin a che zei thlar mai boka chu tiang te awang chuan lal in gate bula avathlen po chuan veng tu si pe te po chuan za takin an lo dong songa lalfanu hna avenant an then om ram lalpa mitir local thule athuken ngai thlak sak adu thu shilma saber tu ni anin chu hialani lalfanu chuan avenant ming alo hriat vele chuan a ming lam ri chu hriat anuam hle mai a thurwal pui anuamin mi zong atilom thiamang ti ka chiang mai ti pa chuan ama enkol tu bik nula hna chuan kasatin korfual pol cheimoi khamin han lakte chuan kasam hi chei bokla pangpar tharla min khim tirla ka phekhok sang le ka hmai za na te kha min lo lak bokla lal thu thleng le mi puite thutna te omna pindan kha ti fai tirla ro pui takin cheini bokro se a chan po mi in nula mel tha samrang ka chak rong nei tia min soi thin alo hriat kha adikani ti hi hmutir ka du ani atia achia hlo nula tela chuan lalnu ani ang taka han chei vel chu an lo phur na samaya atopa chuan a gallery ro pui taka chuan mamo dang aumem ti te a ente te a chuta arang ka chak lal ru thleng sai ngole ebony thingrim tui takte tanga siama chuan a thu thlata ama enkol tu nula te hna chuan an rimoi tum chi te ron la chuaka moi taka tuma zai turin a hril ngal pokani ti chuan evenant chu thutkhomna chamber a chuan an ron hruai lut ta a chu pindan chu ro pui atin ading reng maya a hnuah soile dan phei chuan aka ang tur point theina anei lo lek zok hialani atopa chuan a hwai senna te som khomin thu thatak takin thu soi theita a thu soya chuan lelfanu chuan van duai taka siama ama chawa hole tir lo tur te in angen boka chuta lelfanu chuan avenant ngil nei ka hma a I thu soi tin renga a chan I soi te chu a thavek mai chuwang chuan midang zong ai po a ka mi ngai poimo ini nge yang ti hi hriala masela I hriat tur chu thakhat veliam ta khan borok hip turin luikama keima min enkol tu nula nen kan kala ka kut kor ka han phelpa khan ka zungbun chu ka phoitel ta hlo maya ka van duaya siamin luya chuan ka thlau zui ngal boka chu zungbun chu ka ngai hlu em a kalal ram zong ai po a ka ngai hlut ania ka soi hria ta tang po hian ka channa in min ngong dan te chu I hre thiam mayang chu wang chuan lalmi tirin ka zungbun chu min ron lak ken sak thei ngal te ani ngot lo chuan nupuya tana som ka ni po in ka nei lowang ti in thu ka lo tiam to ni he ka zungbun soi hi thilpe ka min pek thei tur chu ania ani lo chuan a thla a kum po I thei top chuin min tum mala karil ru hi ka thlak don lo ani ti hi I lo hre don nia atita avenant chu a thlen in lama le ta chumi zan chuan cho po ei lovin amuta a uite gabrieli po chuan chumi zan chuan cho a ngei ve hiala apu kyanga chuan a bok veran maya apula chu zan khwa mai chuan engma ti lovin a thohal hal thina a changle lungai tak mai hian engtin nge thakhat lai liam ta lui lian zeta zungbun tla chu ka zon mu theyang le hantum ngot po chu a thlak viau mai dom boxi
lelfanu chuan hen hai min bel riau mai bok si thil theilo ani ti a hriat wang ani sia a ti thina chutianga a soile thin chu a ui Gabriel hi chuan chi takin a lo thlir ranga chuta kapu du tak ivan leina tona hian intilungai lo ram te hlim lo tura tan chuan I fel hle sia chuwang chuan naktu khowar vele luya chuan kan zukal don nia a lo tia evident chuan engma soilo na ui chu voini a han beng thak thaka ril ru shom le topic tak chung chuan amu hil ta Gabriel lo har be chuan khwa alo eng ut to maya abo rit ema wang chuan a pu po ati har ta kapu thoro ikor hala kan vani na tong turin nikal tiang atia evident chuan a ui tero te thuron chu apoma ti chuan a thowa a in siam ta huana chuan kalin chu ta tang chuan luilam pan chuan engma po ngei to lovin kwang kwa chungin akala alukhum khum lai chuan amit a hliat lo chawa chutia muk taka kal lai chuan voile khata evident tia ko ri hi a hretamaya a han hoi kwal vela engma mu anei lo wang chuan angei to na mai nia ngain han kal le mai hi a han tuma ma se tunge min ko a han ti rama chuta a ui tero te mai tuiluang hnai tak meya lo en tu chuan karp sanghalian kha ani lo phot chuan min ring to lo la ni mai a lo tia chu vele chu karp sangha chu a lo lang ngala a opo hriat thei tur hian evident popular phaizola khan kanun na min chan chhuwa sakha min puilo la chuan ka thidai to om sia chuan hei tuna ingil ni na roulette turin kalo kalani hi heile dutak evident hei nula mel tharang ka chak sam nei zongbun bo kha ni hi luya a thlau kha aron tia chu vele evident kallai chu ading thuaya sanghaka tang chuan zongbun chu ala a lom thu a hril mol maya a in lama hotalo chuan lal in lampan chuan akal ngala akianga chuan Gabriel chu hlim ti hriat tak mai hian alo zuangin a meite alo vei tar reng mai boka apu chu luya kaltura alo som hlotling kha alom hle mai ni lelfanu hnera chuan avenantan mu adu thu an ron hrila lelfanu chuan ava khongai thlak tak em tlangwal khongai thlak tak chuan ho turin ka phalna lak aron tumani don chu le ti tur ka hril kha ti theilo ani ti a hrethia manga apu hnena let le atum to ni chu alo tia ma se venant an lu tir vele chuan zongbun chu ron pek pa hian kapi hei ti tur min tukha karon ti ta tuna chuan kapu chu I pasal ni turin ipom to ngei ka be sei aron ti tamaya dalfanuin azungbun ti bo ngei mai hmelhem na po nei lova a han hmule le tamai chu mak atin na samaya evenant ferry hoten andu sakhle cheni chiang mai nilo se zungbun hmulet le hi thil thei po nilo alo tia evenant chuan kapi tu ferry ma hriat ka nei love ma se thupek zom hi kein huam emani ti ina changa lalfanu chuan ani chuan tumruna thatak inei boka thil dang min han ti sakle te che min han ti sakle turaniang chu thil tel lo chuan pasal ka nei don si lova helai tanga hlavak lova hian lalfa papakhata oma aming chu galifron ania ani chuan nupuya tana min de ngei atum bur maya chutiang tur chuan a ril ru po rap thlak tak mai hian asiam to ami somle chu kalo narani chuan kalal rama hian meile khandei nen alo lu tur thu soya engtinge ka tiang ti hangei tu ate ami somle chu kalo pom mai donim ni ani chu milian ania asan zia chu bia in chip sang lai ang chen setania zong lianin chestnut a ang me hian mihring te hi a thina akalna piang alai puimu te paya pistol aya mang mai thin atong rin wangin abul hnaya om te beng chu angon pha bok thin ani hnela chuan ka nei du lo thu le min tha thiam turin ka changa ma se chu tianga ka chang chung po chuan min ti boy a re pha chuang lova kami te po tam taka that to chuwang chuan a hmasa ber
ama saberin ani chu beila alu chu min lo hon sak phot mai te ati le ta avenan chuan chu rot ta chumak ati ang renga abara khai khop maya ma se han ngei to deuh wang nu chuan lalfanu hnena chuan ani chuan kapi chu gelifron chu ka beyange ka tlom jok nge yang ti ka ringa ma se mi huai sen thi talin ka thi yang atia lalfanu chuan a han soidan chu mak ati hle maya kongtin rengin chu million chu beilo turin angena ma se ril ru chu a so son tir thei si lo ti chuan a topa chuan evenan chu california castle omna chuan a kaltani kalkonga te chuan mihring ru ro le ruang alo dar nei noi maya millianin alo ei to te le alo chan som te ania chumi nu rei vak lova chuan evenan chuan alampana million local chu a muta in be puya alo chou ngala ma se chu tianga chou vel chu alo ngai lem lo a chan po atal tum thirling ne khat chu aron lek kanga avoi khat waka evenan la thlok bur chu ti ke per chuai me hi atuma ma se chu ti vele chuan chowak hi chu million lua chuan aron fuwa amit pani te chu ron chuk chhuwa sak tamaya chu ti chu ni lo se million chuan a thil ti tum chu ati hlot tling nge yang chu a maya chuan thisen ron luang wa maya mang ang tak main a phiruai maya evenan chu million in ron khoi fu lo nan alo film khur hle maya chu ti rual chuan angun nam chuan alo hliam bel mol mai boka chuta angun nam phong thlenga tlum mak khop chuan a han chuna million chu ni khoshelovina oma thisen a hlo na sabuk nen atluta ro maya chu vele evenan chuan alu chu tanta awan le na le hlotlin na wanga na men lo wahlima alo om lai chuan chawak chu thingkunga afuwa chuta evenan ikut ngei manga ingil nei na ka don kha ka thei ngil lawasin min man tum tu mu min tha sakhan rulet ngei che tumin thu ka tiama tuna chuan hei ka thu tiam chu thatakin ka hlen ta e atia evenan chuan pu chawak ingil nei na hi ka hria e ileiba tu le ichhia hlo kala ni renge ti pa chuan asakor chunga chuang chungin million lu nen chuan en khal ho ta ni khopui awathlen chuan mi puite chu local khomin an ron huala a rualin mi huai sen evenan ramhuai nun rong tak that tu hidam reng ro se ti in an au dual maya chuti laya lelfanu evenan ta thimei ang ti a hlo em awanga lo khur dur tur chuan an au thom chu lo hria evenan da thina an au puya motin engma po azot fi angam lova ma se evenan chu million lu ne na lo lut a man muta chu thila lo mu chuan hlo tur nei to lo ma sela ala khur thei hialani chuta evenan chuan kapi email ma chu athita e tuna chuan kapule kalal pa som na chu inhial tolo ka be sei a hantia chu vele nula mel tha samrang ka chak rong nei chuan e khai o avapoi vele lunge na pu ka tanga tui min ron lak sak thei dan te asia ani si lo chuan ka hnar alangai tlat mai helai atanga hlalu tuk lova hian puk thuk tak mai a oma azang zong chu leaks ruk vela nia alu na chu dragon pani in an venga chung dragon te chuan an mit le ka atangin mei an ti chuaka puk chungai lu chuan ko thuk tak I muanga chuta chuan I chukanga a chung chu utrok rulnga le rul hlom tak tak a khatin I muang chumi komonga chuan leihnoi pindan ang deuh hi I muanga chuta chuan hrisel na le hmel thatna tui alwanga chuta tui luang chu ka nei ngei turani a hlut zia chu na sat takani chu tuya inbual chuan an moina te an avon him saka an moilo na lai te asiam dala an la no pan chuan no pang takin an om rang thei pha an lo upatoni poin an no pan that le thei pha bokani ti chuan avinan min han thil te he kalal ram hi chu tiang tui keng chuan nge chhuwa san se min tia keng tel lovin ti in a han zo ma heta hian leaks ati hi leaks khathi mel thum vel anga zawania apuk len zong a hen leak rukati chuan mel som pariat vela zaw ti nani chu
ti chuan Evan chuan kapi inal em sia itan chuan he I tui soi hi chuan tangkai na nei lovang ma se ke hi ambassador van doi tak thi se I du em chu ka ni hi engpo ni se I thil du chu zong tur chuan ka kalange kalo le theilovang ti hre chiang hle mai la atia atopa chuan tlang chipa alon chuak chawa chuta chuan a thu kha chawl ta chuti chung chuan asakor chu hnim pet turin a tlat tira Gabriel hi chu thovel chhai kwal turin a tlan vel boka lungei na puk chu a omna tang chuan a hla to lo ani ti chu a hria a mu phage mu phalo ti hre tur chuan a han hoi kwal vela chuta lungrap thak tak mai adum muk em mai hi a muta chuta tang chuan mei khudum em mai hi lo khu chuak boka chu thila mu rual chuan dragon pakhat jok chuan aka le me da tang te chuan mei al ati chuak zoya avun te chu a engle a hring ni in atin rap thlak tak te le a mei sei tak te chu a in thlep thwa tul maya Evan chuan a thil ti tura chuan thi ngei in ringin angun nama phora nula mel tha sam rang ka chak nein moina tui a thunna turata na apek bur te nen chuan puklam pan chuan atlanta a chuti pa chuan a ui hne na chuan Gabrieli hi ka top na tura ni hi he tui hi engtika ma kala thei ngai lovang dragon ti hian an veng tha e mai chuwang chuan ka thi huna he dam doi bur a hen ka thi sen thun khatla kalal fanu hne na kengla ati kher wanga ka chan hi I hmu tir tonia chumi zo kapule kalal pa hne na kalla ka van duai na hi iwa hmu tir ve bok donia atia chutia soilai mek chuan o hian Evan tiaron ko ri hi a hreta tuin nge min kowa a han ti zoma chuti lai tak chuan thing upato tak koronga chimbuk lo om hi a hmuta chu chimbuk chuan savan man na len zar tangin min chan chhuwa kha ni lo sela chuan man ka ni ngei don sia ka rul let nge ang che tin ke in tiam kha tuna hun a lo thleng ta I dam doi bur kha min lo pero ke chuan lungei na puk chung om dan zong ka hre chiang feka moina tui chu ka walak sakang che atita a Evan chuan lom takin dam doi bur chu lo pe a chimbuk chuan ala a harsat na om lovin puka chuan alu puita a bur chu ati khata relote a chuan aron chuak le ta ngala Evan chuan van nei a intia alom em maya chimbuk ne la chuan na satakin lom thu a hrila thinlung hlim tak nen khopuya chuan a le ta a lalina chuan lutin lal fanu hne na chuan moina tui omla dam doi bur chu a peta a lal fanu chuan engma dang soitur a nei to lo Evan hne na chuan lom thu a hrila a chua san don awangin engkim a momo tur ang buat sei turin thu a peya ti chuan Evan chu a zui ta an kalkong zo lai chuan lal fanu chuan Evan ta hne na chuan dula chuan nang hilal pa ka siam chenga kalal ram kan chua san angai lo turania atia ma se Evan chuan khovel lal ram zong wang po in kapu chu ka phat san lovang I moina hi ni ai po in a moi zok ti ero ka hmu ti in alo changa atopa chuan lalpa khopuya chuan an luta ani chuan nula mel tha sam rang ka chok rong nei chu alo thleng ta ni ti alo hria khovela thilpek hluber lo siam saka ani nei na chu ursun takle him takin an hmanga engma boina ha omlo ma selal fanu mel tha chuan aruk takin a thinlungin Evan chu a hmangeya a pasal kianga a omin a hlim ngai lova Evan chu engtik lai po hian a fak maya a chale Evan khan ne theilo te kha katan lo ne talo se heta hian kal om si lova a hne na hian top chin om lovin bat inei ni hi ani chuan moina le hrisel na tuite min lak saka chu tui wang chuan katar ngai don lova ka hrisel na le moina te hi ka nei reng bok don ani te ati thira chunga thu sei te chu Evan ta hlimna lo I sik deuh tu ten an lo hriat chuan lalpa hne na chuan lalpa heng a thu soi dan te wang hian thik na te ineim ani point thik na chantur inei ani ani point thik chan tur inei ania a chan po lal nu hian
evan thi amangei hle ani ti in an hrilta a lalpa chuan ni in thil min hril hi adik ani ti hret thiam tur khop chu ka ni lawm ani kha tower ro puya khan daula a kut le ke ate khan kolbun tirang chu atia ti chuan avenan chu an man ta ngala nima sela a ui Gabriel chuan a phat san ngai lova a thei topin a ti hlim thina court a thuthar a hriat anga piang te chu hril thina lalnu hna evanan chanchin van tuai thlak tak mai an hril chuan lalpa ke bula atlungala mituinen evanan chu chhuah turin angena ma se angen na sat po le lalpa chu a thin ura zuala aduna wanga ati takchut angen sak anga te angai me meya lalnu po chuan eng ang poin gen sak ma sela a omje omlo ti a hriat awang chuan a hnena chuan engma soi to lova ma se anguin alungleng thei em ni lalpa chuan lalnu chuan a hmel chu tha ati tok lowanga du lova ai ngaya chuwang chuan moina tuya a hmai phi ve chu atum ta a hmel alo that chuan lalnu point angai sak ve pha ain be se ni he tuibur hi lalnu pindana lalnu chuan a hmu pha ka ada rem thina ma se pindan ti fai tu nula pakhat chuan amau kuang hun phia maimom tha atum na lama ati tlake a chunga tuite chu bozo ta vek maya a thei angarangin a hruhula engtia ti zel tur nge shelovin ain ngei tuan na samaya chuta lalpa pindan chhuara khan chuti angbur chia phim tak mai a hmu kha a hre chhuaka chu bur chu lain ati ke tak omna chuan ada le ta he tui hi lalpa in a kota ami poimo tele lalfa padang thil sual ti tu te a hrem nana a man tur alo nia a hrem nana an lu tan mo khailung emo anni ai chuan he tui hian an hmai an ta saka tui em in an mu hi la an tho le ngai to lawani ti chuan tlai kha chu lalpa chuan chu bura tui chu lain uluk takin a hmai a chuan a tat ta chumi hnu chuan a mu hi la a thita ni chu thil thleng hre tu hmasa ber chu Gabrieli ania a hriat vele avenan hnena chuan a tlan ngala ani chuan lalnu hnena kal ngala tan ina mi tang khongai thlak tak chu hrengreng tura hril turin alo tir ta ngala lalpa thi awanga mi puilong pungkhom noi kara chuan tu ma hriat lovin Gabrieli chu a put phei zela lalnu omna chu awa thleng ta kapi avenan khongai thlak kha hrengreng ro awatia chuta tak chuan lalnu chuan evanan dan ama wanga torna sat ziale arin omzia te a hre chhuaka engma po soi lovin tawara chuan a kal ta ngala evanan ta thlunna khai dia te chu a phel saka alua chuan lalukhum akhum tira lalpuan ba chu adara ba tir boka evanan leinat lalfapa lalbera kasiam angchenga kapasalatan kasiam bok don cheni atia chu vele evanan chu lalnu ke bula chuan a thluwa a thei ang to kana sa za chungin lom thu a hrila mi zong te chuan an lalpa tana an nei don ani ti an han hriat chuan an lom em maya anin neina chu khovela in neina ro pui berni in a hmel thaber an ni boka rangka chaksam nei chu a hmangi evanan bula chuan rei takadama an pahnih chuan hlim takle thlamuang takin an om dun ta ani kha zong kha ni top ta